long pakhat hi tuipuya hian azina tuipuya chuan long chu ache swal ta hlo meya mi pakhat ti lo chu longa chuang zong zong chu tuipuya chuan an pil ta veka chu pa chu tui chuan vaukama chuan alen chhuaka aron har chhuak chuan vaukam hla le re taka mai chuan ama chuina omani ti ein sha a pathian hne na chuan atong chai ngala lalpa khongai takin min champui tu tur mi lau tir sak sham ro ati a ni aliama ma se tu ma an local se lau champui tu tur zana chuan tuipui ka ma te chuan amu hi mai china ti chuan in atuk atho chuan angai ang bokin atong chai le a ma se champui tu tur an local thei chuang lau ni te aliam zela abeidong ta em a ti chuan thing le longke them te chu afom khoma abuk achen na in tur saknan adam chwa theina coconut te eya ti chuan sangha te luimi chu aman ta china abuk te saka chuan cheng in ani te ahun te amang ralta a nikhat chu amei chem kal sanin cho zong turin achwaka ram hnoya chuan akal hlan chuan abuk te sak chu alo kang ta vek meya a omna nei chuna kan tak awang chuan lungai te em a thinrim takin van lampang chu hoin a ang ta chiama lalpa champui tu tur milo tir sakro ka ti lai khan min chang lova ka omna tura ka sakve chun ka buk te la min haral sakle a miswal tak ini ti in zan thleng chuan aphuna pathian chu adema ti chuan alom hil ta a zinga chuan thombeng ching tak chuan atihara anmeng chu lunglian tak mai local hi amuta thuta athing hu chu oi theilo atopa chuan champui tu an local ta ani ti chu longa achuan hnu chuan captain bula chuan 18 nge mi lo zon mu ti in azota captain chuan imei ron ti chwa kha kan hmu a champui nga yan omani ti kan she thiama kan ron kalta ani atia ma se chu pa chuan mei kha ka ti chwa ani hleinem ti in a changa kha me kha mulawi lang chuan helai hmuna hian kan ron kalmi alawang ti in a chang le a captain chuan ti chuan asha thiam tak chu pa chuan kan tum le kan ruwa man na te hi pathian hian ke ni ai alo shezo kan ni ti hi lim takin pathian bula chuan lom thu asoita a hei hi ishereng chindon nia itum le irwa man na ain pathianin itana atum le arwa man te hi aro puizo kan ni ti hi i omdan tur chu lalpa chunga ngatla ama chu ringla aman ativekang ka chane milongai lo saktu te in zawai chunga lom thu ka suye